Chuanin kan inbuatsaih chho ve a ni a, kan peih hman dawn loin kan hria a, enge a chhan chu hei ka u Rinchhana te Serchhip lamah charity thilah an chhuah an chhuak a, an rawn haw lam an rawn che sual hlauh mai a, enge mi an rawn ti palh hlauh mai a, chuvang chuanin damdawiin lamah te tikhan an inbuaipui leh a, tichuanin ih motor te tlem tlem hmel hiam te lo awm ve bawk nen khanin rilru kha mang ang khawp mai a, helamah sum leh pai kan lo hmang hnem ve tawh nen tikhanin ih kan tih palh a te kha han chhawm dawl chhoh te ngaih dawn avangin ih rilru kha mang ang khawp mai a, amaherawh chu hei vawiin nia a hlawhtlinna leh Pathianin min han hmuh tir a, kan tih palh a te pawh an tha niin kan hria a, a lawmawm hlein ka hria a, chuanin ih vawiin an sawi tur a tam khawp mai a, ih thusawi hi ka thiam lo em em mai a, chuan hei lawm thusawina tur hi Tiang ka kan ziak ve deuh a hei Parobata hemi kan dawr building neitu a ni a ni hi heta lo ding ve hrim hrim sela Parobata hi aw aw ani hi kan dawr building neitu a ni aw lo awm lutuk e eh dawr building neitu a ni a khatia dawr tur vel kan han zawng kha chaltlang ah in kan luah bawk si a in atanga hla lo kha kan duh bawk si a chuan chu hei Parobatan ih a inphal tak maiin A luah man pawh hi midang ai hian min tih tawp sawi ka hria a, nghe nghe in a ti khawp chuan min duhsak a, kan lawm hle mai a tih kha kan sawi duh a. Chuanin hei sawi loh theih loh thin Aizawl lama ka nu leh pa te, Nuarpi te, kan Pazawma te, tun dinhmun hi anmahni avanga thleng te hi ka ni a, a chhan chu Aizawl ah te khanin tikhanin kan han awm chho va, an inah phal takin min awm tir a. Tanin ei tur tha tha leh enge i thawmhnaw te pawh aniang chu tikhanin kan awm tir chuanin hak tur mawi bang pawh kan nei lo a tikhanin min ngaihtuah sak zung zung a umm tiang vel chu nia tun dinhmun kan thlen theihna an pawimawh em em mai a a hnu lam zel icon zo hnu lam zel ah pawh hian min thlah thlen lo a farm tak takin mi la en chhunzawm zel a chuanin Pazaawma te nupa Mizorami te pawh hi ka nu leh pa te ang tho an ni a, helamah pawh hianin chuanin engkimah hianin Nuarpi te ho nen hianin min la chhawm dawl zel a, tian ih motor hman ngai ni se ih min hman tir a tiang khanin an motor thar ang chi min hman tir a, khawla tak tak zin nan te min kalpui thin.